Ani na tunay chupui te hi eng department ngela. 90s department. Kan para 90 department of Chumnge. 90s. Ola. 1990s. Ni kan chalai secretary ni a. Tay makop mai om he lo singa tang singa fatuna mata ka tho lo kala. Wo chhe ni apo. Che char hai. Wo lo he lo la. Son de china kan Kumthar kan treasure ni a. Char ni so. Eng mati pe lo. Mati pero que como Eng mati pe. Kan ti pai lo ni lawin kan chol ve chen ni A chol ve che so. pai lo ni Hier tu te lo ko trong kam chung liam ni Iba la khwai ve ni ne. tu na al jon balwang turum lawa ni min lama oksa ani company kan tala kan re ka hoin ni a chu han balwang turum lo ni Ani tu kin si fatuna kan ni ron kalen. ni fa na ka chu Sengai to lo na ka chu ti kan to. Suria ke Johor berperte nam saya beri kenemai lagi macam dia dengan kote saya kote saya ni lah kita auto